chibai vek ule web series mu nom zet mai Breathe into the Shadows season 1 episode 2 recap video a kalo lom chea episode 1 kan len lawani chuan description box ale comment section a link da ania en masangei turin kan hanin ngen masane chutian upang ho hlim takan in fiam na hmuna chuan papakhat kalbai deuh sui sui chung chuan balloon kengin no pang ho zinga chuan avatel ve ta ne chuti lai chuan a bhai po churon thleng ve ngalin khoya ngei lo ombo san ti in a thlaphang chuan avina sa churon an khum ngal bor bora ka fanu kumruk mi chau CI chu nimina tangkhana omna chin kan hreto lovani thlanga lai liam le ta mase bhai chuan beidong du lovina fanu poster te chu ko thler lun lai te chuan atar thar zela ya delivery boy pakhathian parcel pakhathi avina satena chuan avada chuan lekha pakhat lo omin ifanu chan chuk turin engte thuinge kalin huam ti lo in ziaka ka phut chu poisa ni lovin thil danga ni atia computer screen a pritpal singa thalak le address te chu tilangin ani hi that turani chu thinrim na chu ama tang chuani chok chok masa je tanga ti chuani that chau turani tin CI dam doila omzat po chu tilangin heti zat che hi om to azo ma nge ni ti tur chu i hlen turani ang aru bo tu in CI le gai ti te shena room hi hria theichin chu in hnuai ani ti zong ania ti chuan chu pa chuan hmai kor chu vo in room a chuan a zuglu ta CI sam chu lo sei deuh to wangin gai ti chu tan tira gai ti chuan ni engemaw ti chung bathroom pai pa li ka om to thu chu lo thlenin siam thaturin a lo nge na tin CI dam doi po chu zo trep to thu le akal chule huna ron hon turin a lo ngen boka chupa chon bolho bom lam chupan in garbage bag chu choi chuan tuma CI na tomato ei tur lo ei zo mi lo ti chu muin ai zo tir le ta veka tomato hi anu le pa te point ei sen du ngoi ngoi thin ma se ai du ngai mi lo ni sa hrim hrim ani ti chon chupa chon engma soi zui lem lo chuan garbage bag nen chu rein khai chuk le ta ale lama doctor avina satenu pa chu an parcel don chungchang te le an thu hriat te thlen tumin crime branch office code maya chuan kar chungan thu to a avina sa tumdan chuan CI la dam thu le a kidnap tu in mi that tura ti thu te chu thlena tumani heti lai hian a bhai chuan ke kan pen sualanga CI nu nei na tur phang ti ka hlawani ti in avina sa chu engma report lo tur chuan a lo ti thunga avina sa chuan thil dik lo chu ti dik ka tumzo kania bha kan fanu kidnap tu hian enge duwa enge ril ru ki hrethiam lovani police te ne na tang rolin hetiang case tam takhi ka lo khoi to thina ke hian thil thlen thin dan chu ka hrianian tia chuta bhai chuan hetiang case a police laman ni emo crime branch laman ni emo thlako chung te me umei chanau pang pani bo wan jong mu thei lo mai ni lovin an chanchin chete po hriat belan nei thei mi alawani hi tuna an ladam ti kan hreta a chu po chu keini lamin kidnap tu kan man wang ni lovin ama zokina du thua mi ron contact wang chawani le ngal chu wang chun police ne na thu thlen chu tisu kan fanu din mun der thonga kan din tir le don ti na ni tia ani chuan enge ka ti ang nangman min hril ta che enge ka ti ang ti tura min duangin tual chu ka that mai don ti na emni chumin huwa chuan kan fanu chu mi ron hlan kir le nge yang ti kan chiangam po ni si lo bha ingai tu ngayam chu chu avina sa chuan an tia ti chuan kara tang chuan chokin crime branch office veranda chuan an thu to a kong khar chu pen thum vel le ka hnai ani ta abhai chuan tha ka ti thei thlo lovani la ti fanin avina sa thung chuan abha hi kan fanu kan hmu kir le na na kong di kom chuna ni min ring ro ti na lo hnema ti chuan an ron ko ta ka wangin avina sa chu lu an tuma chute kong khara din lai tak chuan abhai chuan kan fanu khan tomato te po ngoi rengina e ani adu lo thu tong kam khat po chak chuang ngam lovin chutiang khop chuan a hlawani ron ti le ta a chuti ron ti ta ka chuan avina sa po chu office a chuan lut tlang ta lovin chuta tang chuan an let le ta zoka heta hen inspector kabira lo langin ani chu dam doina en kolani na khuma tang chuan mangchia wangin a ron har chuak hlola abula hun tui chu in hal bor borin amanga chuan mei che pakhat in chong sang taka tanga ta thalai hi mu ni hei hi amu mang satli ange ni a hun kal to thil thleng nen in zomna nei jok ti ro hriat ala ni ri lova ain kol tu doctor chon mi van nei takin inspector kabir i jeltan puipa vi na chekha lo thuk lo hlawa i tha chuak le vat jok ani avo in hi hospital atang mai ni lo jela tang poi chu ani tur ani dona
anui te po han nui ve deuh lam mole tini thin hi voi khat tali rem chan masak bera lo check up tir nge yang cheti in damdoi na tang chuan anin chu tir ta hetia inspector kabira jela tan chan hi a service kai hnoya case pakhata in ba nok wang ni na langa mipui mimir thoi dam nan le admin hua police lam thiam chan nan ti in IPC section zathum somni pathum na hnuaya tharuk chung lungin tan tira lo ni a chutiang chuan damdoi na tanga chu ba ka nasik jela tang chuan a chuak ta boka jail kota sub inspector prakasa chuan phur ta ka lo muakin chuta kabira na soi masak ber chu khonge megnai ti ani sub inspector prakasa chuan megnai chu chungten delhi laman hroile le to thu lo soin sari chunga thil thleng hi affair lo tak zetani I hnai thok mai kha ni sia engtika tang khan nge police in kan hna kan tho hi thil dik lo ni tak ti ka hre thiam lo wani ti chuan kabira chuan keima dik lo lom ti in thil dang engma soi zom lem lova ti chuan avina saten upa chuan CI kidnap tu in video footage ron thon kha en non le in CI dam doila omza ta ron tarlan te chuan han chut china ni som pakhatin chiuna dai chi ala om ti an theta chumi om je chu pritpal singa thanan chuan ni som pakhat chi huna nei ti na ne pritpal hi kidnap tu hian engwanga tha du nge ni ti hriat ala ni lo na in pafel le zaidam tak ni na langa ne tu khat dor ngak tura kal chu car parking chungchanga a thenom pa pani chu lo in hawin pritpala chuan nangni pani bok mo in how to te su hei katlan chuk dona kadana hian pakhat jok jok khan lo wa pak mai ro dam chung soi tur pakhat chi kan nei hi mo heti chung hi chuan una wangin inung tlang teng u ti in akal san dun ta Dr. Avina sa chuan pritpala chu lo hel tan to in chu tenga thenom te in kararem vel dan te po chu lo mu ve ka ne ti chuan Avina sa chuan pritpala chuan dor ko thleng chu zui ru in ako sak dan le hun man dan te chu ral khata tang chuan azir chiang ta zela pritpala chu dor chunga lu don chon tong trai thlapin ado kan te le to tur phone ni lo te chu a hru fai ma sa veka tinan dora lo lut tura piang chuan ke tat fai ma sa turin polite taxi na lo ngen zel boka chute kar chunga thut reng lai chuan clinic lama tangin receptionist de bi khana ron kola Dr. Avina sa chuan appointment engma lo siam lo turle kar tharata na lo son vek turin a lo tia chuti lai chuan a bhai po chuan parcel ron thon tu address kha lo chui ve bokin naupangin fiam nam hun pakhata chui don ta aom zia chu address le malo da ti na ne ti chuan khote lo thim tran to in pritpala po chuan an dor chu kharin a hota hokonga chuan a thian ten restaurant pakhata chol tlangin zuno te an dom tlanga chuta po chuan a thleng man turte ano man turte le afian man turte thleng chuan a hru fai ma sale evek ti chu Avina sa chuan a mule ta ne pritpala chu in a thlenga in chunga lu ma chuan a phei khok te chu phel thlapin chapala buna anu pui ni mo in kongka lo hon pa chuan nang hi chu o zu in chungin motori ron khal le ta enga nge moron hotlang ma sa phota ina te in jok mai lo le lo ti chuan pritpala chuan ka du tak hlimna kan ti te zu kan ti te hi chu in ser tlan lai lai hian man hla berani minin pui ve du don te ni la chu pon lama in ka ban san mai tur hian ya ti in anu pui chu lo fiam le ta in chunga chuan an in zui lut ta ne chuta tang chuan Avina sa po chu ho le ta CI dam doi zo na ninga chi om to in kidnap tu in video footage ron thon khan han en non le a chuta chuan kidnap tu ke ding lam chu dikzan lovin akal bai deuh sui sui bok ti an thiat bel le ta a bhai chuan mei che pakhatom ve hi tu nge ni ang le an tia Avina sa chuan gai ti ni thu le ani chu MBBS zirlai ni awanga kidnap tu chuan CIN kol tu tura ruk bonia rin thu soya atu kalonia inspector kabira khalo lang lein anpun hena chuan Delhi lama transfer lo dila anpu po chuan a dil na chu lo pom sakane chuta sub inspector prakasa chuan apu chuan in transfer san lo se du ti hriat takin sar Delhi omitum ru bur ti chu ka hre thiam mase Delhi po chu wa thleng ta la megnai bula chu nge moi soi chuan ang le ikal du ni te chuan leave te poila theya mase enga nge transfer kheriti le ti na lo zota kabira chuan bultan that ka du ni loin en kol thang che ti chawa lo chang le tin akal san le tamaya zana lo nia Avina sa chu pritpal singa te na chuan kal lein anti ti te chu wangai tharu le ta bangonga tang chuan an bi thla pritpala chuan chhun lama doran poisa don zong zong te chu lo sil fai vekin alo khai ro zel ti amule ta chuta tang chuan thil pakhat hriat thiama nei ta ne
zan rei to taka an doorbell ron meri ka nia wangin pritpa la chuan awangai vena tu ma an lo om lo in chunga chuan lut lein an mu le a rei lo te a doorbell chu ron rile ta ne tunge ti in pritpa la chu pona chuan awa chuaka an lu ka chuan bol holo in bun khat ta vek mai nimo ti na nu pui chu awa a tho te rang ta thutin tal boi ti ti ta dera anu pui po chu eng thil nge nia ti in ron thowa thil thleng chu mu ve ta ne chu vele ke man ka lo ti fai mayang lo valu dro ti in a pasal chu in chunga chon nor lut ta ngala aom je chu pritpal singa hi germophobia nei ni in nan na shikom theina to pho chu hlawin hlaw top mai ani chu wang taka om na bul hnaya thilom reng tele a to tur thil te chu shufai ma savek zel hi lo nia atu kan nu pa chun restaurant pakhatan chola bathroom mang turin ani chu kal zoka toilet chunga om lai chun pon lama ri deu burbura hriat ta ka wang chuan an chuaka chuat lai chu pot ke them leinoi le toilet paper in a lo khat vek mai a fai deu lai chu zongin chu ta tang chuna chuak thei ta hra mane a chuan hu chon khonge manager hi ti in thin rim takin restaurant chunga chun aw ta chel chul maya tu khat po dora kal tur chu a kar chun honga kar chunga chang chun parwa lo thlok chok sup supin kar seat le steering ate chun an lo e pher nuai mai boka tu ti nge hei hi tu ti nge ti in aw ta chel chul maya police lama thil thleng chun han complain a police lam po chun a ti ngai nan lo hriat pui vak lo thenom khoveng no pangte pon niang chu male ko ta bol ho lo pai tu te chu ani lo le police zong hi parwa not dar tur chuan kan ron in tip phei don ti na em ni ti in fiam thu ten lo tho khum mai maya chu tiang chuan pritpala thin tirim tur chuan tek tik sang mangin avina sa chuan ma ala a hlo tling chho em mai boka siai dam doi zo nan ni ni chi om ta adu emo du lo vemo avina sa chuan tual chu tha nge ngai don ta ne ain ngai tu chang chuan panun tluang tak le rem na ngai na mi tak pritpala chunga chu tiang thil ti chu dik thei na shelo ale lama that lawani chuan a fanua chan don ti in she boxia aril ru chu sual na men lawa in sualin mase topa chuan pritpala that turin aril ru chu siam felta sim card tharte leya pritpala no pui gurudwara akal hlan chu in anina chuan present box tenen smart taka in chain avina sa chuan avakal chilta doorbell chuan meta pritpala chuan gate a chuan alo chhona mani sakania Hyderabad atanga ron kalkani infapa gurmi te hi infocrown solution a kati ma thokania an project manager kania meeting turin delhi a karon kala gurmi tan he present box he min thona ni avina sa chuan an tia pritpala po chuan gate chu lo honin in chunga chuan an lut ta ne avina sa chuan gurmi ta taimak thu te le an office a lar thu te chu pho chopin ti an vora chuta pritpal singa chuan iron kal thu le present po iron da ngei thu kan hrilange o ti in gurmi ta chu kola tum tamaya chu vele avina sa chuan rangmang khengin conference a tel me kang lo ti vatin a phone mang tur chu thul tir le thei ta hra mane ti chuan washroom man dilin washroom chunga tang chuan pritpala chu asim kar lei thar mang khana o ti dang lamin a kol ta ne engea an khotlang le veng chunga iza omna tlaniam mek chu game ka tan chawani ini moi po kala in fiam pui em hleinem mole an tia pritpal singa chuan thinrim takin mitlak tlai lo pa inga mani chuan mi ron hmuta che kamha hian ron ding ro ti na lo vin le tura avina sa chu hlo tlinga in ti kher mai chu ta nga me lo chuak ro pona hian ko ome lo chuak ro lo ti le in pritpala po chu pon lama chuan atlan chuak ta ngala zamo tin reng chak chuakin khoya ngeiom enga ngei ron in lan ngam lo hei pona hin karon chuak ti in aw ta chel chul maya a then om khoveng te chuan an lo thlir thup mai
chuti lai chuan avina sa chuan a phone chu da in kut kora buna chem telek chuak bokin sitting room lampan chuan a chuak le ta pritpala thinrim chu ron anglut borborin thilom zia chu avina san hena chuan a soya avina sa chuan chet la kan tuma mase chetalak ma hra tin doorbell a ron rita police constable pakhathi lo ni in avina sa chuan police lama case kai hnoya mel hria le tho puilo nei nual to wangin chu constable po chuan lo mel hria rin ruk na nei na hlau thong hle a mase lo hrangai lo hlau chuina chuan passport verification titura local hi lo nia pritpala chu document la turin pindana lut zoka chuti hlan chuan constable chuan kapu tu ngei ni ve ti na avina sa chu lo ti puya avina sa chuan Hyderabad IT company pakhata project manager ani thuina lo changa adu tok to mai done mo ti lain constable ngai venzong tak chu lo la ni zuya ti chuan heta tangpo hian Hyderabad IT company sang na thok kan tamasin ka fa pa nge po hian naron deal ve tu mani enge in company ming naruak te omem tlema junior deu tho chi te po ti na lo zo bel ta zela avina sa chuan zo na chu zo bel zel lo se ti tak chungin a tho na chu info crown solution ani thule naruak chu company website atanga ena ngai tur thuina lo changa anin zo thui main pritpala chu document taking in ron chuak le ta hlawa avina sa chu him ta chawani chutia document ten en dun live chu chuan lama siamin in boy ri sia katin phot mai nge ti in chuta tang chu na chuak le ta fata chutiang chuan pritpal singa tha tum voi khat na chu a hlo cham tari ani mase siai dam doi zo nan chun ni khat chi omta aom je chu pritpal singa tha nan chun ni khat chi huna nei to a that lawani chu na fanu siai chu chan theidin huna ding ta ti na ne zana lo nia dan pa nga in pritpala chu thian tenen an chol na thin restaurant a bok khan chol le in zuno te an dom le a thian ten hena chon info crowns manager anga in soin papa khataron kala present books pakhat ron kengin kan honga achunga chon bol hlo te nom tak hlira lo oma khapa ngei kha ni ma zonga min ti boi tu kha voi kha chu han mule nga tila chuan ka chu hau lawang ti na ang bor bora a thian te chon in beng dai te hetiang eme mai thin rim hi kan voi khat mu na che ni in me ve lo tin an lo khap daya chuti lai chon an sir deu do kana chon avina sapo chu om vein an ti chu lo ngai thakara ani na taka chon chu lai mu na tanga pritpala ho hun chu lo changa ni a thian pakhat chon a khap dai nan ti in hei phone thar voina ka lei ve a in selfie ve reng te ang ti in pritpala chu in selfie puya hetan in selfie dan hi avina sa thut na lam hoi zong chu ni in aom je chuan background a chun avina sa chu lang ve don ti na ni chuta tang chon pritpal singa chu in khal hota kongla ka chon call dong in an pick up a avina sa chuan enge ka thu hria thia om zia I motorin min chi lang moron tia chuta pritpal singa chuan oni e ka mu pha ka hin ronom ta che I chu enge ka tiang ti chu shema yang ti na lo changa chuta avina sa chuan a that chu ti chu ingam tak tak ani chuan veilama khan ron pengla kalo nga kang che ti ta chutiang chuan pritpal singa po chu veilama chuan pengin a in soyang in avina sa po chu mas vo chungin lo ding nge ya chutia pritpal singa kara tanga ron chukrol rol chuan avina sa chu tlan chederin pritpala po chuan a zui ta nge ya chutia enge mo chen anin zui hnu chuan pritpala chuan dinga adin na mun chu bolhlo pai na mun pui hi alo ni ti hre chuak ta an hoi kuala abul vela chuan bolhlo chitin reng ran thi ruang te ui chau ei tur zonga wak vel te berkai ni nuai sa zu thla vel te chu muta aten lutuk chu hnar hupin ataksa te po chu khur ta hlok maya chu ta tanga theile wa tol sona tumlai tak chuan avina sa chuan beita thutin pritpala chu pachak ve ta kan awangin aduangin avina sa chuan a soi sa thei mai bik lo apen pai mang chuan avina sa mala tak chuan lo vi sakin apen ro em mai po chu chung lai vela chuan atla bota ne chu tiang emo chen an in chai hnuwa chuan avina sa chuan a tukzal thei ta hrama a phur beta le chhun vuma chuan a in nghen tira rang mang khenga mobile phone chu lak sakin bolho song bolna JCB ma chuan phone chu char beta JCB manga su hlum live video chu record ta ne ti chuan video chu pritpala phone atang vek chuan CI kidnap tu in number tarla na khana thon tanghal boka pritpala tha ni live video chu news channel pakhat public ITV lam chuan lo dongin channel manager chuan he video hi kan tar langa ni chuan kan channel rating chuan wana tong hal don ani ti in
breaking news section a chuan an puang ta ngala chanchin thar puang tu chuan public ITV chuan Delhi a Subhas Nagar a cheng Pritpal Singh a rong taka tha ani live video chu kan donga he footage hi rap thlak in a lung chiat thlak tak zet ani hetiang reng a in tha na nun rong hi ala om ngai lova tul thatu in Pritpal Singh a tha chan hi hriat la ni lo ma se hetiang khopa nun rong a mi thatu hi chu mishing po ni lovin ramsa ni oma moi ani atu po chu lo ni sela kan police te kuta tangin a himrei hau lovang ti kan be sei thlatani ti in apuang tamial miela in lama abhai chuan avinasan Pritpala that live video chanchin tharan tarlan mek chu lo thlir ve in chuti lai mek chuna vinasa po chu ina wathleng ta in chunga lu rol chon chut lai chuna thukun ngal ngoi abhai chun zoyawa pan na in vatne matuma to po lo du lova ti chuna bhai po chon hre thiam takin akalsan le tariani atu kalonia inspector kabira po Delhi transfer ani angin Delhi airport a chuna tum fel ta chia chuti airport a tum fel rol chuan TV news channel pakhata Pritpala thani danan ron tarlan chom hu ve ta ngala sub inspector Prakash a chuan Delhi transfer khai chak boka hei min lo welcome na ni hi lo tia heta kan thria tur chu sub inspector Prakash a hian inspector Kabir hi ngai na hleya apu chu Delhi transfer ani don ti hriat rol khan ani po chun transfer lo dil ve ngalin chu tiang chun Delhi apo apu hnung chu zuin anin kop chun zom zel thei don ta ti na ne chu tiang chun episode 2 chu top ta ne ngaihnawm kan ti ngei ka be se ya episode dot le lo chang le theu turin kan ngen chewani